ka channel lo thlir tu te chi bai le vek u tunchum kan video a chuan fruit jelly siam dan ka lo ti lang do na hei ta hianin ei jelly packet he tiang he kan manga nga ready made hi chuanin lakhui thei te apple te balhla te dragon fruit te kan nei ang kha kan manga nga chuan ta hianin tui so liter chan ve kada a thlengkuma hianin chuan hei hi orange jelly mix ania orange flavor ania chuanin kha a flavor a kha tihan pack khat chunga hian hei hetiang hi a jelly tir tu packet le a flavor a kha a shanin a oma a chunga te khan mo ka tiang ang peka khanin cheng somthum panga te nia dora hianin a flavor sang hi a in ang lo ve a man hi ma se in thlau lutuk chuang lo kha tiang ka kan manga chuan hei hetiang hi khatiang a ready made chi kha kan nei lo chuanin food color le essence mang khan kan siam thei ani chuan hei ta hianin ka chok kha ka data a hei ti hianin fridge da po ngai lawa minute somthum minute somli vera han ti khan jelly a lo chang mai ta a to kana hun top khan chuan hei thei hi chi sang ti hianin ka nei ang hi treu te in ka chana chuanin hemi jelly po hi ti hian a cube te turian ti hian ka zai pheya ti zawng hian ka zaya chuanin tian kan zai ve kanga a size ka alen lo zawng ka keima ni thu ni a ni ta sela lian lutuk lo khanin ka du a chuan hei tian ale lam zawng in tian kan zai le ve kanga chini ti po tel bel kha ngai shan pa chuang lawa thlum deuh kan du ero chuang kan du chuang kan tel belanga thlum tok chau ka tia chuan hei ti han ka lo zai zo ta hei kan enanga hei ti han jelly te kha hei a cube te khan ti han an lo om ler ta a prichada po ngai lo an khal anin set vak me ni a threu lu tok ta hian thlengkum pakhat dang ka la le a chuan ta hian tui so liter chan ve bok kha ka da le a ml zanga vel chuanin ta hian thei hai ve thung mango flavor ka kan ti ve thunga chuanin hei chu ka man ang cha man angai ro flavor kan du zawng le kan nei ang kha ani me ke po hian kan nei ang hi karon mang me ya chuan a jelly na te hi hemi a flavor packet chunga te hian na pani na om du na ni chuan kha ka thun le a jelly berakha chuan ti hian kan chaw polanga thedewin chuan hei ta han thlengkum pahnih hi kala a ta hianin kan jelly kha ama a kan set masak zo kha orange flavor kha mo ti hian mun nia hian ka siam du wang hianin pahnia ka siam du wangin pakhata lia thlengkum lian dewa kan ti chuan pakhata po khanin a ti theya hei ta hian lian lo te ti la lian vyang reng thau pahnia hian ti hian hei thei ka chan thum po kha a in za ta mun ni a khatia ka da ve na chan ka chu ti hian pahni a thlengkum pahnia siam tum ka ni wang ani a chuan ti khan kan thei te kha kan da anga kan jelly cubes sau nen kan ti khan kan chaw polanga tui to pa siam Awlsam si a no pangin an du to chuanin thei te telawang hianin alo hri sel tel ve le zel buk siamo chuan te kan chopol nu hian kan jelly mango flavor kha kan telanga he azad le azadin lelam ma kan telanga hetia kan tel to nu a hianin
chaw to lo tur ani alo in set rang ve to lu tuka kan chaw pol bel chung khanin lelam hi ti han he in satin kan tia ti khan kan nim ral nok nok nga kan du anga lo ral tok lo kha chuanin chaw let vak to lo tur ani a in set kha kan ti che the he lelam hi tlemin ka lo chok deuh leka he hianin a set tur kha ati buai deuh them o ka tia alo dai chen deuh to china wangkan a chen lai lai kan jeli kha lo in set chan deuh to siamo tian kan chocolate ta chiama maro chu alo le in set lu tuk man lawa he in set chale thawa lelam hi chu he alo in set man to wang yan tian ka chocolate lawa ti hianin ama hian alo in set me ta chuanin fridge ha khan darkar khatamo darkar ni mo te daila avot khana tuilu tuka he amoi book si mo tui to pani me ti khan ka fatin an chante ina ankal na turan ken do na wangin heti zawng hi alo ni a kalo ti lang le vek thelo kan ei lai te mo kati zawng kha ni a tumutalin in lo chang kai pui le nge ka be se da boti kan du lem lo chuam ti hian room temperature a hian minute som thum som li lek chung khan a in set vek the ni chuan a ei the ani mai